Clear tu te chibai le vekule le tun ruma chuan kun sang hi som panga an ti chu Animal Kingdom Let's Go Apes ti chu kan clear ho vele thung don ani ram ngo cha tak mai laili taka chuan zong rual hi han chenga an chena chu thingkung lian tak ni in thingkung atang chuan a chuk po an chuk ngam ngai lo tu kha chu an lalpa chuan fa pa nei in lalfa palo piang chu an lo lom meka reivak lo nuwa chuan lal chung ko thuron petu Vladimir chu ron thlengin lalfa pa chu aron pian chu to thu ron soya a mela chuan lungai la ruk anei ani ti hriat tak hian midang chu pelovin lalpa King Simon chu aron panta a Vladimir chuan lalpa hna lalnu sowa huvat te thin na hrila Simon chu man mo tak chuan in chunga chuan tlan lut ngalin a fapa lo piang thar chu lom takin na kenga alandana a hriselina chak thrani ti a hriat mai masia lalnu chuan fa pakhat nei lovin phira lo nei reng maya a phir khing pui ro chu a chak lo mel he mai chuna piang chak lo jok chu a piang masa jok ania wang chuan dik tak chuan an lalpa ro lo tu tur lalnin mai tur chu ania an lalpa chu alungai hle chu mai ba ka doi thiam nu chuan an lungai da the chu alaron ti zual zile ta lalpa hena chuan an chia ani thule tilhum tura adu thu te chu alo seve sek boxi lalpa po chuan lal chak lo tak nei tur chuan ami le sa te chu a phal ngang lo wangin Vladimir chu a fapa chu tilhum mai tur chuan thu a petane ti chuan Vladimir chuan thingkung le ratang chuan lalfa pa chu thak atuma at noya chuan chingna ko ham ril tram zet mai chu hom bok naupang chu a khongai le thut si awang chuan ai ngai tua le te a thutluk na asiam ma chuan chunau te chu akuta tang chuan atol pal talau maya leilam pan chuan atla von mai ani vani thla takin naute chu hrui pakhala hina tang hlawa ma se ching he chuan akut dinglam chu alo se bun sak tho mai chutia hruia atan lai chuan vani thla takin zo zinga pakhat ian an ti chuan chu naute chu ron muin aron charta ti chuan ian chuan chu naute chu en colin ain fiam pui thina a minga chuan Edward sain reilote a Edward po puitling ngalo ni ve tamai Edward chu zong fing tak mai ania ma se akuting lampang chu a chiat mio wangin midang te ang chuan a chak tok lo hle thung chak lo hle ma se la phur tak chuan ian chu na te tho puin ain fiam pui thina nikha chuan in fiam zo nu chuan Edward chuan thei pui cho chuna ta na a khek chu a zonga am hu zo ho lo mai atira chuan ian a chuan a emoti in a han dop vela ma sia bula chuan sazu chu muin sazu in alo e sakani ti chu ha thiam ve ta an tan chuan sazu chu an nok sak le mai sia ti chuan Edward chuan sazu man dan tur chu hangai tu ta ni Edward chuan a thang chu a en ve lai chuan eng tin emo ti pal thil thu tak mewin thing nai chu amu chuak ta thing nai ban tak mai chuan eng kim mai chu aman vek thei mai ani ti a hreta Edward chuan alom hle maya ti chuan sazuman nan chuan man na ril ruk ta ne ma se ati ma chuan tute ma chuan tlang awaron outlet maya zoro chuan infiam na han nei dona tel turin mitin mai chu alo so malo ne chu game chu anzinga chuna lar leya Edward le ian po chuan chu game chu khel ven chak leya ma se khel tur chuan an ni chu so man ni ve rinom lo an pian phunga rual ban lo na wan chuan midang laka chuan ain kil toi hle maya thingbuk kara chuan bi ruin an thian te ho in khel chu an ena chita chuan lalpa le athuron petu po chu an om ve pokane in khel ho zinga chuan lalfa pa vani po chu om ve boka Edward a king pui vana chu tlangwal lian thatak mai le sekzet mai ania chu game an khel thin po chu a thiam khermai anjinga chuan a thiam filor leya gol pho athun reng mai ani ian chuan bol lo kallam hu chuan a phur ai mawa chuan lo man na tum thina ma se dur chuan tilo turin alo dang thina ne an dang chuan an hriat chu an lo wang chuan tilo turin ti ram shrawa ma se bol chu abul mai aron kal tak ha chuan
ian chu in sum zo lovin ball chu alo zuan ve ta ake chu atol pal boxia wang chuan ball nen chuan leya chuan an tladun thlor maya Edward po chu aron tatler ve bokani anin fiam lai chu ti topin midang te chuan an ni chu anon ngai sak ta boxia chu mai ba ka an ball chu khuara tlai na tang tatlat mai le zorwal chuan ian chu ron hual velin an ron tinom na tatran tamaya ian chu atong le thei lo awang chuan engma chu a soi fi thei boxi lo bola ti tana wang chuan ian chuan huwa Edward chuan a thian pa chan him nan chuan thing ngai chu mangin an ball chu khura tang chun alak chu sakta ne Edward chuan zo dang ho nena chuan chu thing ngai chu magic nin a soi vetlat maya ama chawin ati thei tu te ha soi vel bok zo dang te chuan magic chu ani nge en ringa ma se vania chuan a ring lel ron pan nain ball chu a han la a game chu tran le tuma ma se thing ngai chuan ball chu akuta chuan a char bet tatlat mai zorwal dang te chu ron kalin akuta tang chuan ball chu po chu an tuma chuta ball chu pothlain a leng long longa mak tak main an lalpa chala tak mai chuan awa bet tawa wa mai ne chuta Vladimir chu lathatur chuan a hantia Vladimir chuan a thei patop chuan a han pota ma se an lalpa chan sam chu a pot kol tarot mai le Simon chu alu kol tarul maya alom lok ema wang chuan Vladimir chu a han hau vel boka ani chuan chemta ro ta thon tuang deuh chuan akazen chu alo mo pu ve boka atu jing khu lo war chuan Edward chuan ianan ni chuan alam a met wang wang chu awang muwa iana chuan tun ma tang to khan solama son tlang vara ti in alo sui to thin ti a chiang lea chulai huna chuan nun nuam zokin annu thei do ni in na soi thin boka iana soidan chuan chu thil chu savain an hril ni min na soi mase Edward chuan a ring velem lo cheti lai chuan an ti chu Vladimir chuan ron pot chatin ani chuan an lalpa King Simon chuan Edward chu abulakal tura asom thu ron hrila Edward chuan phur takin lalpa nalam chu ha pan hala lalpa hena chuan arvain report ta thlapa an lalpa chuan magic chu ithiam tak takem nei ti na lo zota ma se Edward chuan athiam lo thuina lo chang thunga le magic chu athiam lo thuin chang ma sera eng emo chu amu chu to thu lalpa hena chuan a hril boka lalpa hena chuan thing nai amu chu dan le amhan dan te chu hen tira chuta na engno za chu han la khomin lalpa tan chuan lalukhum masim sak bok mitin mai chuan lalpa in lalukhum makhum an mu chuan nal anti in an lo me ma King Simon po chu alom tak zetani Edward chuan thildang a mu chu en tiratum le ta Edward chuan ian hena chuan lotas na valatur chuan atia lotas na chuan tui chu a han chung khata Edward chuan tui chu lalpa hena en turin na hantia lalpa chuan tui han en chuan a hlim thla chu a mutta ne atira chuan lalpa chu atal bui dewa reilote a tuimi chu a hlim thla mai ni ti chu a hrethiam ve ta zodang te po chuan makanti nan lom hlai mai Edward chuan hrui fe tak tak te chu a han pot thla a chuta lar thut na turin pipu ang chuan a han siam sak vela chutiang thut vel chu lal Simon a po chuan nuam ati hle mai lalpa chuan Edward chu angai na tak em awan chuan an lal doi thiam chuan amil le talowa apin dan lama chuan kal tuain adak magic mang chuan ranung tang tak chu kowin chu ramnung te chuan zorul ho chu hanon se ta ne an lalpa po chu talboi vein chu wang chuan api pu hrui chu achata lalpa chu atla thata von mai chutiang thil thla wang chuan vania chuan Edward chu ron panin thingkung atang chuan athak thlave tamaya masian lalpa kha leya tlatheng lovin thingzara chuan alo uitanga ala thilawani ti chu zorul chuan an hria chuta King Simon chu ron kal lein vania chuan Edward chu thingkung atang apai thla ni ti a hria chuan athinarim hlemai vani thla takin leya athen nuwa po chuan Edward chu athilo hlo maya amit te chu ron main leya chuan han hoi vela
ahan hoi kual vel taka chuan lei chu amu chiang ve thei ta zo rual dang te chuan ani chu ron ngai sak lo ma sila a thian tha tak mai iane ro chu ama ngai sak tur chuan aron ui thla a hruia chuan ron ui thla in e tur chu po chho tum ma sila a hruia ro chu a sei tok lo hle mai atira chuan iana lam pan chu e tur chuan tum ve thowa ma se chu hun ren chang chu bo pel phal lovin leilam chu en chiana tum ta ne ian chuan leilama kal lo tur chuan lo ti ma sila et ur chuan atum to chu atum bur mai boxia ti chuan va kual zerin nakina chuan ostrich rual om na chu awathleng ta anni chuan an mui chuan theira te chu han lo puwa chu chuan e tu taril chu ati drum kermai ma se chu ai ma zoka aril rula tu chu chutianga ostrich te ke pani mang chawa an kal thei bik chu ani po chuan ke pani ma kal thei chu ain ring ve ta a et ur chuan chutianga ti ve ngai tum chuan akut chuan an theira chu a pana ke pani chuan din atum da atira chuan ain balance lo leya apaya ma se atum nana chuan zoimu chuan ading het ve tial mai ostis mai ba ka giraffe tam tak chu muin chu mai ni lawin ram sadang tam tak chu a mu boka amit chu hatlai tak zetane ti chuan zoimu chuan ake pani chu a mang thiam chho tran ta a chuti ake pani manga akal the ni chuan akut ding lam bul ta chuan eng tiang vak main phong anei thei to don lo ni a angai ma se kalpo alkal thiam tak ma chuan chingte rul hian ani chu hanon pan tamaya ostrich ta chu rang tak chuan tlan chia ma se ur chu ke pani mang chuan ala tlan cheve theilo tlan chiat chu atum ve tak nain anung zong li ramai chuan atlana ti chuan tlan che tur chuan chingte lam chu a hoya anung zong atlan chiat chu angai tlat si chu ti thui fe atlan chiat tak nuwa chuan tlan dan dik tak chu aman thiam chho ve ta a ke pani mang chuan atlan ve thei ta tuna chuan ostrich ai po chuan atlan chakma ma to zoka chingna rual la chuan alaron zer bai boxia nakina chuan et ur chu samak rual om khom na chuan aron tlan lut ve ta samak rual ho po chuan chingni chu hlawin ani chu aron zui ve zel boxi ti chuan thingkung lian zet mai zo rual ho chen na lam pan khan aron tlan zela chuti aron tlan chu thingkung ho zo rual ho po chuan an lo pu ve feka et ur chu tin mun la oma adinga ni ti chu shrema sela tuma chu ron chuka ama ron puingam chu anom der lo lalpa chuan et ur da tlan chia chu amu chuan aril ru a ha hle maya tuna chuan et ur chu afapa lo piang masaber chu ani ti alo reve to boxia chuwang chuan amang ang tak setane an chung ko chuan zong dang ang lo takin ke man thiam big riau na chu an nei trewa chu thil chu lalpa chuan et ur chuan anei ve ni ti chu a hai reng lo ti chuan lalpa chu thingkung atang chuan ron zuang thlain rhinoceros chu lo dan na tuma et ur chu hum him nge ya tumare chiti samak ho lo dan tum nalama chuan lalpa chuan liam na tak mai ya tura ni ti chu et ur chuan azumuwa leya chuan a thal reng mai vani chu hruia chuan ron oi thlain apa chu aron la chhota ma se alang chho ma chuan lalpa saimon chuan athi trap to ni ti chu a hailova athi ma chuan et ur tan hena chuan lalfa pa ani thu chu haril ta ne anau sen laya thingkung atanga apai tirawang chuan simon chu azak em afa pa hena chuan ngai ta matil bok et ur ta chuan zo na dang chu azo the ma chuan simon chu aboral tasia chuta apaboral nuwa chuan vania chuan et ur tan hena chuan a unau pa anni lo thule apom the ngai lo tur thu soi ta thlat mai a uzo kani mio wangin et ur chu lala au mangai don boxi ane simon ruang chu thingku nga chuan la chawin zorul ho nena chuan apa thei tu chu haril ta ti chuan reilo te a vania chu an lalatan chuan an puang ta a chutia vania chu lala lo nei ta ka chuan vladimir po chuan atlon hlea lal thuron petuni chu ala tum ve fanani
Mase vania chuan Edward alo dam le chan po kha Vladimir ati sualani ti a hrechiang to lesia. Mase Vladimir chuan chu thil chu ti paliu ani thu chu han soya tum ve hle. Vania chuan alo pomreng reng lo maya ti chuan Vladimir chu ani na tang chuan ban tir ni in zoro lak tang chuan lo chu ani tani. Vania chuan zoro ho nena chuan an lalani don thu le an lallo ni to zinga po athaber ani tur thu chu hashit loma. Zoro ho po chuan an lo support je te halan tir ve bok. Chuti lai chuan Edward chuan leilama khosak chu halo laru ve sel boka. Ian chu abura cheng ve tur chuan alo som bok. Mase ian chuan le khosak chu alawa. Chuta relo te a van te chu chum dung chuan ron ku in trek te chu ata chuai chuya. Trek chuan an bula thing ro chu ron dengin a ta hlual mai. Edward chuan chu mei chu an en chien chuan mak atil le maya. Chuta uluk tak chuan han en velin chung thing al te chu mandana thiam chho than ta a mi chirang te chuan a han lek kual vel boka. Zong rual te po chuan thing le ratang chuan a chesia chu an lo thlir ve reng bokani. Zong rualin makti taka an en lai chuan ruwa chu aron tlatamaya. Chu ruwa sur chuan a meiken lai chu aron ti mi taka chuan Edward po chuan makti tak chuan a en le ta. Edward chu mun hima atlen ma chuan tornado chuan ani chu aron nuai ta a. Thingkung po chu ron nuai ve bokin zong tam tak chu thingkung atang chuan atlo chu puya an zinga chuan Vladimir po chu atel ve bokani. Tornado chuan Edward po chu lain Edward chuan an zinga chuan zong mei chia pakhat mel thazet mai chu thing tanga chuan atanga ni ti avamua. Edward chuan mel tra ti in avai khat mu na a mangai inghal buru mai. Tornado aria to nuwa chuan Edward chuan chu nu chu chanchuk turin khama chu ra uai thata a. Ti chuan soi mo chuan chu nu chu zupan tlain amana. Shuya chuan a uai chole don ti lai tak chuan shui chu a chat ta lau mai. Vanetla takin ian chuan shui chu lo manin ani pani chu a kai chuak theita. Edward chuan ian nena chuan lom thu te a hril zo nuwa chuan zong mei chia kha vapan nain bia ka tuma ma se chu nu chu alo kol phian mai a kol mai pa ka chuan tong po a tong theilawa a bula tang chuan tlan che in Edward chuan aron mu hi vezel bok mun la om tak te chu kaltlang ma sela Edward chuan chol tum lawin chu zong nu chu a zui ta zela chu zong nu chu in mangai tir ve nge tumane. Nakina chuan tlang pakata chuan vatlengin chuta chuan churu po chuan lo nga ka a chan po Edward an aron zuin na sat ema wang chuan a ring ve don ta ni na lang. Chu zong nu chu alo trong thei reng mai sia a min chu Lucia ni thu te Edward an hena chuan a hril ve boka. Edward chuan zong rul ho chen na thingkunga a chen thu le an chung ko chan chin te chu a hril ve boka. Chu mai baka ke pania kaldan te chu nu hena chuan a sir tir bok. Te chuan zong dan pa ngai ni lovin mihring ang tak chuan a khosa chowa chuta lava mang chuan mei al te chu a mu chuak chho ta boka. Ti chuan chu mei eng ring chuan an om nai in lam thingkung lampang kha aron pan le ta ne. A thian te ho le chu ka tho zong rul ho nena chuan mei chu a lo om lo thu a hrila. Mei chuan enga sima wangin thima atang kai zia le chu mei chuan luma sima wangin khovo huna atang kai zia te chu a hril vek bok. Zong rul dang te po chuan a thil mu chuat chu an lo pom pui ve boka. Ngai sang tak chuan an en lai chuan zong zinga an doi thiam nu chuan Edward chu an che phur tu ani thu chu haron soi le tatlat mai. Chuta zong rul ho chuan Edward chu lo not kiangin Edward le Lucy chuan chulai mun chu an tlan chit san le ta. Ti chuan lo thei lawin chingni te ho om na pu ka chuan an lu angai ta. Ma se chingni te chuan an ni chu an tinangam tlat lo a chan po meyan nei mi yo alom. Chu pu ka chuan zu zo pani te po chuan anin mangai na chuan lantir ta. Chumi tuk zinga tang chuan ei tur zon dan thar te
ei tur mei mangati mindan te chu an hrechuaka thil tharan mu chu bel zel mai an mei chem le an thil siam rim tui tak tak te chuan thingkung chu lo thleng vein zong rul te chu atiril dra ta hle maya chuta Edward te chu adik zok ani ti chu hrethiamin an ngai sang tran hle mai ei tur tui nai tak te chu an ei ve cha khawang chuan zong rul ho chu leya chuan aron chu thlata Edward chuan an ni ho chu alo welcome tra hleya ma se luchi ero chuan alaring lelve thungani zanri ei tur chawa chan ma phala ma se zanri te anei zo nuwa chuan zo ho chuan zai le lam te chu an zirve poka nuam ti thak chuan anong khom zui ta ne chuti lai chuan lalwan ye le lalnu chu ko har takin thingkunga chuan an oma thleng maza taliam nuwa chuan Edward chuan athiam thil rang rang chu zo ho hena chuan a zir tira tuna chuan ke pani an kala mei mangin an ei tur te han timina in te han satabokane vani chuan Edward a khuwa lo thang lian zel chu awa mu vea ma se chu thingkunga tang chuan chu atumbik reng reng lo doi thiam nu kha Edward laka chuan alalung oi lo hlea ti chuan a ran nung tam tak mai chu an om nalama chuan a ron chu le ta chung thil thleng zong zong chu doi thiam nu ti ani ti an hriat awang chuan zong rul ho chuan thingkung chu haldar vek an tum ta Edward chuan telo tur chuan tima sela an ni ho chuan atu sui chuan ngai thadu lo vani te chu meal chuan atilum trepa ma se Edward chuan ani chu haron san himta amma alaka aloko sakto dana wang chuan Edward alaka chuan vani chu azak le maya tuna chuan a unau pa po chuan alo pom ve thei ta ne ti chuan an za chuan hlim tak chuan omin an chena tur mun zong turin chulai mun chu han chu santa thui fe an zin to nuwa chuan tlang var vek mai moi tak mai chu han ron thleng ta chulai muna chuan nun num zokin an nung thei to donani ti chuan movie chu lo top ta thlir tu te atop thleng lo thlir zo wa in kalom em lo damun lo se lo la film dang nen in mu le kan tum thon ya